Hello. Chan chuan kan han titi lawk dawn ni. Ah, ti tianga ti ti tur pai ka nei lo khawp. Eh, zawhna te zawhna te kan siam anga i theih ang angin min chhang chu. Thil hriat thil hriat chak ka ni a maw? Ah. Remchang thei ang maw? Ah, remchang mai ang e, ka chhang thei dawn a min zawh chhin la. Umm. Nia, hei kan ram zawl nei te thupuan chungchang, thlarau mite atanga thuchhuak chungchang ang chi te maw? Hetiangah hian hei a lar deuh berah kha chuanin Pu Saikhuma South Vanlaia phaia mi kha khami thupuana Zoramin hunpui pathum kan tawng dawn a, hunpui pakhatna thim thuah khatna a lo thleng a, hunpui pahnihna thim thuah hnihna a lo thleng ang. Hunpui pathumna chuan Zoram khawvar leizaiawn a lo thleng ang, Zoram thar a lo thleng ang tih thu a sawi kha. Thlarau mi tam tak te pawh hianin kan ram zawlnei te thupuan zingah hianin kan vawrh lar pawl tak niin kan hria maw? Khalaiah khan hei thim thuah khatna te thleng tawhah kan ngai a, mnf hun laiah kum 20 chhung ngawt mai rambuaiah lut a thisen luang a, Pu Sai Khumana lo sawi ang khan khatiang ang khanin a lo thleng tawhah kan ngai deuh tlangpui niin kan hria a. A pahnihna thim thuah hnih lo thleng tur chungchangah hian tun hnai kum hnih thum vel kal ta atang khan mi tam tak chuan 2025 hnih ruk chho velah te chuanin kan ram hianin thim thuah hnih hi kan dai thleng tawh mai ang a, thlarau mite leh kan ram zawl nei ten an lo sawi hi a tak ram hi kan ramah hian a rawn inherh chhuak ve tawh mai ang a tih rinna hi mi tam tak thinlung a riak ve leh an thlir dan a lo ni thin a. Chulaiah chuan hei 2026 te kan lo thleng a, engmah thil danglam hran pa em chu kan la tawk lo niin kan hria a. Chulaiah chuan enge thlarau mitena an lo rin dan leh ngaihdanah te khanin hmuh dan kan hun tawng zel boruakah hian thlir dan te i neih ang te min han hrilh la kan tia. Ka hre lo khawp mai tiang lampang hi. Marawh chu kei chu thim thuah hnih an tih hi an sawi ang em em hi ka ring lem lo tlat mai a ti khan a. 2025, 2026 March thla atang phei chuan har ṭalh tawng an tia. Mai lovin an sawi mahse heng te pawh hi kei chuan 2026 vel mah hi thlen vak hi ka ring lem lo va. Tikhan a, tin 2027 te ber rama fel mai te hian an ring a, ka ring lo bawk a, ka rin danah chuan tin ti hian tlinna tlang ka nei. Thim thuah hnih tia sawi khan thim vawi hnih a thleng ang a tihna a ni kher em a ni aw tih hi Pu Saikhuma inlar nasa pawh hi a thih hnu daih a dam khawm chawp leh a sawi chawp leh kha ania maw? Chuvangin 2003 kumah khan Lungleiah kan va zin a, Pu Saikhuma fapa Pu Dengthanga kha upa ber kha a fanu Rinchhuangi kha ni 40 lai mai chawhmei khan a awm a, chawhmei zo hlim kha kan zuk leng ve a. Aw ka fanu chawhmei chhan ber hi ka pa zawl ram bu kan lo ti bo vek mai kha. A zawl bu hi kan hriat hian ang han khawm leh a, chutiang a bu a siam kan hriat reng ang siam leh hi ka fanu chawhmei chhan hi niin ka hria e tia kan zuk pawn ngei a keimah ngei Pu F Lal Pu F Lal a nen kan nia. Chuta atanga Pu Saikhuma inlar leh an dang khawm leh a hria hria tu tu te mahni atanga an dang khawm leh kha a nia. Hei a mui siam dawn chuan ka duh ve a rawn. rawn thawn rawh ka tia ka address min pe a, Pu Pante khan a siam a mi rawn thawn vak a ka nei hmasa phaw reng ta a. Thim thuan hi an tih hian thim vawi hnih tihna kei chu ka ngai teh pung lem hran pa law marawh chu thleng lawng chu ka ti law. Hmana sangkhat zakua samruk paruk a kan thim pawh kha Thim em em mai kha a nia. Sipai lakah khan kan thim em em a, a dik takin mnf lakah pawh khan, mnf hnam sipai lakah khan pawh khan politic inlungrual loah khan a thim em em a, ah kan ṭam nasa em em mai bawk a khang khan ah kan ṭam tak tak a keini chu nupui nupui nei tawh fanau nei tawh kan nia chuvang khalai thim kha chhuah hniah te pawh ngaih theih mai lo mawle tih te chu ka ngaihtuah mai mai chang a awm a. Amah chuan i lo tawp ang chu ka ti hauh lo. Amah chu Pu Saikhunga inlarna chauh ni lo hian Sangha zakua sawmnga sawmruk leh pahnih nga riat nga kua vel chho a, khutah bawm zawl lei sawn niar a dah. Mizoram chu independent an bei anga he lam Bangladesh ah chuan a lo chhuk hrang a mahse a vawi khatna chuan pam tul ang an haw leh ang. A vawi hnihna tur erawh chu Mizoram hi independent dawn a, Bangladesh leh Mizoram hi chutih lai chuan East Pakistan a nia. Mizoram inkarah hian kawng tha tak a chhuak ang a, inkalpawhna tha tak a chhuak ang a, chuan indo a thleng ang a, Mizoram chuan independent an hmu ang a, independent hmuhpuitu tur chu lukhum lukhum hring khum A sen, a bel sen bel an nia nge te kha a ti a. Chuvang khang khan ngaihtuah kha chuan thim deuh indona thim deuh chu kan la thleng dawn pawh chu ni mai thei a. Mahse tun mai chu ni lovang. Nia a Tun mai chu ni lovang. Thim thuah hnih tia zawl nei thenkhat te nan lo sawi a chu. Thleng turah khanin i ring lo tihna an ni ang daih. Ah, ka ring lo teh bur chu ni lo va, chu Pu Sawmniara chuan ah indona thleng anga Mizoram chu independent an awm ang tih takah chuan indona chu thim chu kan vawi nih dawn a mai ang aw tih te chu ka ngaihtuah tho va. Hnar chu takin thlianna fel tak han sawi em em tur ka nei lo. Amah chu thil pakhat leh chuan zawl nei hun bi tiam ho hi an tiam fuh duh lo va. Sahnu 25 atangin hnih rukah hnih sarih ram a fel ang han tih te, hetiang hun bi tuk ho sahni 26 ah chuan min nasa tak lir nasa ka nghing ang a tih te ka ring lem lo va. Erawh chu independent hi chu kan ram hian kan dawng dawn a, Mizo fate India atangin kan independent ngei dawn a. Independent ram reng reng chuan An hmuh dawnah hian vawi khat hi chu thim a awm ngei ngei ve tlat a. Chuvangin an sawi ang em em a thim rap thlak thil ni lo mahse thim deuh chu kan tawh chu ka ring a Devana. Marawh chu hei lir hming kan ram a chhe vek dawn han tih te, hmun thuma thanam hmun nih Pathianin thiah phal han tih te, kan ram hi ram ding chhuak tur a nih avangin tih an sawi ang em em chu nih ka ring lo va, bak chu independent ram reng reng chuan an independent dawn hian a duh leh duh lo inkarah inhnial lawk thin avang hian thim hi chu a thleng deuh thin a, thihna te thisen te a chhuak a, chuan thim hi chu a thlen chu a thleng mai thei e. Mahse hmun bia erawh chu tun mai hi nih kei chuan ka ring lo. Hun la awm deuh tur a i ngai tih nan maw? Aw, thim hi chu a thleng ang mar chuan sawi ang em em chu ka ring lo. Aw, chuti eng lo. A A din nih chuan zawn nei ten an lo sawi ah bawk khan lut leh ta ila hun bi tiang chungchang kha chu han dah that ila maw? Pastor Chhawna'n khawchhak bial khin leh khawthlang bial khin a ti ta a, inchal tawh turin a sawi ta a tiraw? Inchal tawh a nih chuanin indona, inhirhona kha chu kawk tur a ngai ta ila. Inchal tawh pawh inchal tawh a ti hleinem. Khawchhak diar khim leh khawcheng khawchhak diar khim inkarah chu lut a, hmel fel takin kan ram chu a lo chhuak ta a ni a ti a, hmel fel liahin mai a, a kha khawchhak diar khim tih khan China kan puh ngawt a, khawchhak diar khim leh India kan puh leh ngawt a, chu chu a tlangpuia kan lo leh dan a nia, kei chu puh dan chu helai kha chu ka thiam vak lo. Nia ka rawn sawi phawt ang maw? Aw, sawi teh. Chuan mi chhang leh dawn nia. Zawl nei aw Pastor Chhawna khan mi tuna i rawn sawi ang thu ah kha chuanin tunlaia bu thenkhat an chhut thar te kha chuanin inchal tauh ang te pawh khanin an ziahna te pawh kha an awm tawmin ka hria maw? Chuan zawl nei Saichhuma, Saichhuma Sam an tihah hianin In chheh vel hnam te ka insual tir anga nangni khung chhuak ang che u tih thu kan hmu bawk a. Chuan Sai Saikhuma nichina kan sawi tak South Vanlaiphai a mi kha, khami khanin thim thuah hnih hi a lo thleng ngei ngei dawn a ni. Thlasik anga khel lovin a lo thleng ang. Chumi zawhah Zoram khawvar a lo thleng ang tih kha a sawi bawk a. Tin zawl nei dang thenkhat te pawhin eng nge i Pu Chawngkhupa mumang an tih ah te pawh khanin khawchhak atanga zawng hmai sen rawn tla thla te, tin Pu Saichhuman khawchhak atanga hnam kawlh sen tak an rawn tlak thlak tur te, an hmeichhia te chungah zah an ngaih loh tur a lo sawi ang chi te pawh kha Nge, khatiang ang chi thil a hlawm a va dah khan thil pakhat tum thuhmun a tum leh a kawh ber chu Zoram thar lo thlena tur hianin kan ramah hian thim chhah tak a lo thleng dawn a ni tia enge a lo thlirtu leh lo dawngsawngtu tena lo rin dan te, ngaihdan a lo neih te kha mi tam tak te kan ramah hian kan nih phung a ni ta a, thlarau mi tam tak te pawh. Khati lai karah khanin eng pa kha mi tam tak te ngaihdan a lo ni si a, hun thu kha chu va sawi thei ta lo mah ila. Chuvang chuan Zoram ina hun thar kan chuan kaina tur leh mahnia ro inrela Independence ram kan dinchhuahna tur atanah chuan Thim kha chu kan dai ngei dawn nia sawi hi a ni tlangpui ta a, chulai tak chu tuna kan han sawi tak kha a nia. Engtik hunah nge lo thleng ang tih kha chu va sawi thei a ni lova, khalaiah khanin nang pawh khanin eng emaw harsatna hi chu kan tawh ngei a rinawm e tih kha i rin dan tlangpui chu a ni deuh mai em mi? Ni deuh mai a, a i an sawi deuh fur mai a, Lawngtlai mi zawh nei Upa Lalthamuana pawh khan Israel nih duh kan tam hunah kan independent ang a ti a, tah khan Israel nih duh lo pawl kha an awm reng avang khan kan lungrual mai thei lo a kha tia maw? Hetia nih chuan kha pawh khan thim deuh engemaw chu kawk deuh thei tho mai a, lungrual thuai lohna khan. Chuvangin Pu Zawngkhupa hian Zawng hmaisen a lo chhuk e tih thu kha sawi a, Tawrchhawna'n a sawi a, chuan tin hetiang zawngah chuan hmun tha khua, hmanlai rambuai lai khan hmun tha khua Thanchhuma khan Thankhuma'n Thankhuma pawhin an lo kal dawn a ti tlat mai China sipai kha. Thankhuma inlarna khan amah chuan kan hnial bur thei lo va, amah erawh chu an sawi ang em em a nasa a mihring thi tur leh chhe tur hi chuan. Kan ring phal lo deuh a nih chu. A ni. Nia, thenkhat te hi chuanin hei Pu Pu Sai Ka sawi lai atang Pu khan han ti leh mai Saikhuma nga maw? Sai sih chhuah hi indona hmunpui tur angan lo puan te, tin thing hnah te pawh silai muina kah pawlh enge kawlh fer fur na tur te, thisen tam taka luan tur te pawh khan lo sawi nual kha a nia. Khang te pawh kha zel din theih turin enge Mizoram lam atanga sorkarin Central sorkar atanga kawngpui an laih te, Hakha atanga kawngpui an laih pawh tawh thu te nei dawh mai tura an inbuatsaihna ang chi te, tin Saisihchhuah sipai camp sipai awm hmun a lo awm tur an lo sawi ang chi te pawh ngaihruat theih tura thil a lo awm chhoh zel dan ang chi te han thlir hianin an lo sawi lawk te pawh hi thil thleng dik thei tur te pawh chu a awm mai lawng maw aw te ka lo ti ve thin mai mai a maw. Dik alawm, kei pawh a dik takah chuan zawl nei ring mi ve deuh hi ka nia maw? Aw. Zawl nei ring mi ka nia ka ring a, amah chu mi te anga tiang vat hruai thin hma han sawi belh chiam hi ka thiam lo a, zawl nei hmuh chhuah zan hi chu ka ring ve deuh tawp mai a. Tichuan zawl nei ten tikhan an han puang ta pawp pawp a, a leilung lamah Keini Mizo te ni lo, India sorkar lamin an rawn ti dik ta zelah ka ngai a. India sorkar hian khalam a thlen theihna tur khan sai thih chhuah te pawh kawng central lama rawn buaipui ta zel a. Ring lo mi kan tih hian a dikna tur engkim mai kha an rawn rel ta zel avang hian a la thleng dik dawn a niang tih hi ka ring ve ringawt mai ni. Mi tanga sawi chiam chiam ka thiam lo a, ka kah hmunah ka kal bawk si lo va, ka lo nghak ve tawp mai a ni kei chu. Thil pakhat kan zawt leng cheng a maw? Hei keini Mizo te hi Pathian min hruai dan hi chhut tham tak awmin ka hria a. Kan pi pu te atanga enge Kristian kan nih hma mai pawhin zawl nei tia sawi theih tur te kan lo nei a. Kristian kan han ni chho va, zawl nei tam tak kan ram dar thlalang tur thlarau mitena an hmuh thiam theih tura Pathian mi lo hman inlarna hmu kan tih ang chi te kan han nei te hi a tun hma Israel te hun laia Israel te dung thul ang deuh khan kan ram hi Pathianin min chawng bawl min kaihruai ni te hian ka hre ve thin a. Chulaiah chuan kan ram zawn nei mi pek dan chungchang thu tun hma thil atanga i lo thlir danah hian enge Pathian hian thil tum lian tak a nei em tih ang chi te khang kha nangma lo dawn ve ang te ti mai ang. Khatiang zawng khanin i han sawi ta la va tha awm ve. Nia, hei Bible hi ngun tak an en a ni la, Bible kan en chuan zawl nei tam deuh mai an awm a. Heng zawl nei ho zawng zawng hi Israel tana zawl nei vek an nia. Ram bik, hnam bik tana zawl nei vek an nia. Khawvel dang hi chu an hmu kai ve zeuh zeuh chauh a. Israel, Israel kan tih Israel hna zau zawk ba fa 12 te khawvel luah dan phung leh an tawp dan Pathianna a khawihna chungchang leh enkawl dan vek a ni ta a ni. Tichuan, khawvelah hian hnam dang zawl nei, mahni hnam dil tana zawl nei, nei ve hnam hi tumah an awm lo va. Chuvangin Mizote hi hmanah Kristian kan hnih hma daih a, mi pathum vel lai mai Pu Serkhuma te, Pu Ha te, Pu Darthawka tena kan ram awm dan tur an lo sawi hmiah hmiah mai danah te mingo an lo kal dawn a, lo hnial kalin lo ti buai suh u, an thu lo awi rawh u tia Darthawka hnena rawn chah thlap dan te. Miho an lo kal a chanchin tha min an hrilh dan. atang te tin mi ho mi ngo lo kal ngei Pu JH Lorraine tena Israel kan nih hnam bo kan nih thu leh Pathian hnam thlan ram a promise nan a hun taka a la kaih thawh tur an nih thu te Pu JH Lorraine-a Pu Buanga khan a lo hmu chiah bawk a. Mizo te hian heti tak maia chu Pu Selkhuma te leh Pu Hal te leh Pu Darphawta hnuah Pu Ba Pu Pastor Biakchhawna te leh an hming chu kan sawi seng lo zawk ang a. Zawlnei tam tak kan ramina kan han neih dan leh kan zawlnei tena Mizoram chungchang hlir, Mizo hnam chungchang hlir an han sawi dan atang hian Mizote Israel hnam bo Josepha tuchhuan Zente hun tawpa Israel kan ina mi hmuh chhuah tir a, Israel te ropuina tur Isua Krista lo kal chhan, Isua'n Israel hnam beram bo hnenah lo chuan tirh ka ni lo ve, a ti sat a. Tichuan, Luka'n, Luka'n, Bungni sang 30 pahniha Isua Krista lo kal chhan kha Zentel te chanchin tha pek leh Israel te ropuina tur a lo ni chiah bawk a. Chuta changa zuk chhu chuan Mizo te Israel kan ni ngei tih hi Zo hnarthak hnam peng hrang hrang te kan ni ngei tih hi a chiangah ka ngai a, Israel kan nih thu hi. Tin chu bak leh ah chuan khawvelah hian Israel kan ni, Israel hnam bo thah te kan ni a tih hi hei an sawi ve ta liam liam a. Japan rama hnam bo te, thui pawl kalkhawmah pawh Korean te, Philippine, Thailand te, Laos te, Utah, US ram te, Ireland te, Netherland te pawh Israel an nih thu Japan te pawh hriat an lo ni zel ta a. Chumi chhungah chuan keini Mizo te chuan Israel kan ni tih hi Pathian hnena an dawn mai bakah Israel hnam rau rauah fatir nihna changtu Ephraim-a, Joseph-a tu leh fa Ephraim leh Manasseh kan nih thu hi kan hmu tel kher kher a. Hnam dang te chuan Israel tha kan ni e, an lo ti ve mai a Japan te pawhin. Mahse keini chuan mimala Pathian thlarau hriattirna kan dawn bakah Israel hnam zingah a chungum ber tur fatir nihna Reuben-a chan zawh tak loh Josepha chhui tur, Josepha fa chhui tur Chronicler te lo sawi kha Ephraim leh Manasseh hnam kan nia kan rawn ti kher te pawh hi mak tak a ni a. Tin, a ziak, khawvel ziak dan atanga kan hnam hian Israel kan nih hi inchhui chhuak pawh kan ni lo va. Kan zawl nei neih dan sangkhat zakua 40 pakua leh 50 chho velah khan khilai ratubul dah bual lawnah khian hlimna nasa tak a lo thleng a. Chuta changa hote chuan Israel kan nihna kha an rawn hmu tlat mai a ni. Thlarauin tin Saiphaia ka thianpa Ramthanga UPC Kohhran Upa Khupa khuan 2002 kum khan chiang kuang takin kei chu Pathian hian min hrilh tawp e tia. Ramthanga nia Saiphaia khuan a awm a, amah pawh la dam a, mahni lawk pawh ka inphone. Chuvangin heti taka kan hnam awm dan tur Pastor Chhawna te, Saikhuma te leh mi dang dang te A dar awia te hoina kan ram awm dan tur hun hnuhnung kal dan tur a lo sawi te hi han en han en ila hnam zawl nei nei kan nih tak avangin kan hnam hi Israel kan ni ngei tih finfiahna a chiang e ka ti a. Chutah chuan kan chanvo pawh chu a tha ta hle ka ti a. Isua Krista'n Israel hnam beram hnen Israel hnam beram bo hnenah lo chuan tirh ka ni lo ve a han ti tlat mai a ni. Chuan Mathaia ziakah pawh khan a zirtir 12 te a tirhchhuahnaah khan Kal ula chanchin tha thilin Zentel kawngah kal suh ula, Samari khua phei chuan lut hlek suh u. Amaherawh chu, Israel hnam beram bo hnenah chuan kal zawk ula, van ram chu a lo hnai ta tiin thil zel rawh u, a ti a ni. Chu chu a nih avangin khawvel hnam zawng zawng zingah, Kristian zawng zawng zingah khawvel pumah Zofate kan ni hlawh berna chu Israel hnam beram bo hnenah lo chuan tir ka ni lo tih Isua Krista'n an sawi tlat a. Ken Israel kan nih thu Thlarau Thianghlim avanga dawng an lo an lo tam leh ta mai a. Tin Bible kan han en a, Bible ah hian Israel te hnena an hnam culture leh an hnam awm dan tur Bible a ziak zawng zawng leh kan Zofate culture tunhma Kristian kan nih hma kan awm dan kha lo inang em em mai a. Chuvangin zawlnei kan neih chung chung mai dan atang hian Israel kan nih a finfiah thlap a. Chutah pawh kan inhlawh bikna chu khawvel chhandamtu tura lo kal khan Israel hnam beram bote zawng hmu leh tura, pa hnen thlen leh tura lo kal a nih thu an sawi hian kan hnam hi kan ni hlawh tawp khawk a ni ka ti deuh. Chu chu fiah khawpin ka hria. Lo ngaithla te tanah pawh a fiah fai hle turah kan ngai a ni e. Kan ram zawl nei te leh Bible-a Israel hnam bo te chanchin zawl nei ten an sawi te, tin kan Mizo culture, kan pi leh kan pu atanga culture te leh kut ni vang thla te thleng mai pawh hianin Israel te nen hian kan danglam lo niin a lang a, insawi takah chuanin a fiah uar uar mai in ka hria. Aw, naupang chu ka han sawi tlangpui ni sela hun te kan nei rei vak lo vang a, tunlai chu ka thlir dan tlangpui chu ni mai e. Aw, chutia tun atan chuan han duh tawk dawn mai ila. Aw, hun remchang dang awm leh chut rawh. Thlirtu leh ngaithlatu tena enge thu leh hla pawimawh han chhan ngai ang chi te, han bawh zui ngai ang chi te awm a nih chuanin thun leh te pawh kan la nei leh turah ngai ila tiraw? Vale, vale. Nia, kan la inkawm zel dawn nia aw.